phawang lo her chuaka boruak a thiangin chhawrthla pui pawh a engnam ngei mai zanria kan nei kham hnullaka chuan opi donga hi lo phei to mi karon chawma ina lo lova tin tluanga chuan min lo chota ka chan ma chuan a lo lut fel ter chu ni mai a lo phei hau lo mai keini po ka nei kham ve deuh chian e ka lo ti a zan dangang bokin kalna tur le leng tur po hrelo chuan kanin rei chuak le a chutia ti manmol chuan kan kal lai chuan kongpui chaklama kan thian pani ri bor war chu kan theta a tluanga chuan khai a donga hi chu aluru aring lu tuk hi a len na po hria zel ni hi a atia kan nui ve le ria ti te han chho chinang miang atia kan va chowa lu kan han dila pukunga chuan lo lut ro ati chuan kan lut ve ngala kan thian pa donga chu ho tu chan in ti chang takhian khai lo leng ro a lo ti lung lunga chuta apia dewa nula lo om chu a han mel rula ani ve sung le ngal pakung kha mi khol nei lo kati chuan ipithang boi tu nu ni hi aron jina atia ipithang boi te kha kan khu an cho san khan inna panga iru chiang lo mai the ni ama bok chuan te zui le nuwa donga bok chuan pakung opi ti anga naw pangi chuan an shelo to pang alo ti man muwa ei chuan ka shelo niang a dongai shibi kami ka han ti chuan kanin rol renga ni ti hretu de vek kan nya lo atia kan nui le dar dara ti chuan engenge mo soin kan ti chho zela kan nu la rim po chuan no ma ti ve nge keima ni khamin nui po hriat lo ma se anui tam ve khop mai chuta donga bok chuan sakte ke chuk rek hal mayang o a han tilia khai donga rek don sia keini chukan ho to mai nge tin trin zai kan rel ta hon kan tum ta ga chuan donga chu chok ma sabera tang le loya ka thian ten mani in lama min pension mu chuan man mo lovin ka ho ve ta thlaeng loma kholu lama alunga leng ve ngeyang tia zai ho chuan lungan tilenga kan zai ve thin laya dongan rithi piang mai mol manga alo khong thin te kha min che chotira donga kianga om nam zia te abula om aha dam thlak zia te chu ngai tu nang no chungin kanin chu ka thleng ve ta kar top lamani a donga chuan opi naktu ka sangte a ho dona chanin chu thla pain lengila atia sangi te ina leng tur chuan kanin zui le ta tluanga te kan som boka chumi zan chuan rei tak kan nenga kanin ner tlang to boka kan lim hle mai phone number te in pin kanin mang tha ta thoma chol kara liama sang te nen chuan kanin bezau zawa ma se ke chuan mangai nen ke ngam lawani achan chu apa hian sarkar na thoka anu chuan dor lian takani boka an kho sak anwamin anom the emema keini la thingtlang kun na thok ve mai kan nia ka phu lawani ma se hun areya kanin beijing tiala kanin ngai na viau mai christmas po anai le to viau maya ni khat chu sang te chuan lo kola opi naktu ka in khuwa ka lo chodu na sin christmas ma in ranjin lokela katia ba ka mu che ka chaklu tuka ngai to al tuk che milo bok ro alo tia ka phur viau na in ka hu phur le loi si ole ti in kan mang tha le ta atu ka lo ni a tlai lama chuan anaw nen karin an lo chowa min mu vele an dinga opi ivan fel tak ti in min lo chibaya ti te lo lutla ka putia te ina kal phatang o atia ti chuan kara chuan chuangin kan tlan phia aputia te in kan thlen chuan aputia te chuan lo lom thiam kher mai a in kat fela opi lo du lok te tin aroma chuan kawa
puku nga chuan valut to khai alo di thuaya ka valuta hei ti sat ka lo hon chia hachin te to kim le ti na nui saka anui moi kher mai ka han hachina ka lo tok che mai ka rong du ber adum adan zui in melutuk atia milau ku ngal wangwanga kangai lutuk che ti bak ing ma soilo ke pun kangai che lom sangte ma se ente mi milo humonge ti te chuak dai tiang katia kan zui suaka pakung hei sangten kormin lo huna katia pukunga chuan ana changte sia chuna valo mom ve athu shimin mam hian sui reng mai chia opia damem alo leng thinem alo ti formaya ahun che point aum ve thave tin anui de volvura pute I chong thei tin biang sen halen sang te chuan alo chang thoya akor min hon chu lom via mai la dongana shen vai chuan eng tin tak min ti leng mo ti in kalo nui ru le warwara ti chuan in lama ka ho phea kanaw ma mi chu rela alo boi lai takani a moi rengin room lam kapana ka kor thar chu luk takin kada ka chuak le mami kanu hi ka va mulo ve ka ti chuan thenama ka leng har do na tia a chuak lo kani kha ati a kanu hi kum somli panga velani a ma se nat na khir takani wangin pon po chuak be zen zen lo mami hian en kol chut maya kapanin lo lama ta thokin chung kwa kan chom ve tok tok ani kanu in boya kadam lai nge hian mong mel te mo veila o tia soi chang te hian sang te chu korel ru alo lang le thina ma se kan din mun ain thau lu tok chuan nupui tan em chuan ka don thlengam lo ani hun aliama December thla kan chuang kai ta reng mai sang te nen chuan kan berenga sang te chuan opi ikiang Christmas man ka chak le mai ma se khwa muna kanam silawa ti in angoi ta wangwanga ni tiro ti bak sei tur ka thelo ni a chan chu ka hmanga ya ka hmanga wangin ke aya pasal thazok ni se alim jok dona chu wangin alaka yan ka inthupa ka nai ngam lo ani tuna takhi chuan khwa muna omila he ka thinlung he ka thup zo lo ngai yang le hun aliama Christmas bu kan thleng tareng mai Christmas chungin ngai zong ni ve de lo chu zai khom le chenu ar kan ani de mai abak manda na wang viau han ti ve khang langila kan tli ro lai kha chuan urlok zan te kumhlui tha zan te kha bel ngong rek nen kan urlokin kumhlui kan tha thina akho har thlak lo ngai mai ma se tuna chuan kha tiang nun kha kan kalpel ve ta niange ti chuan sangte te chung po kan khuwa apute te bula kum thar mang turin an lo chowa hetatang hian mangai na bul kan trana kum aliama in nei hial kan lo puitlin ta ni kanin ni atangin kum ni alian ve ta ma se fa kan la nei mi alo kan nei zonna ahar sa sia kapuzon te chuan aizol lama thlave turin chom reng bok nen chuba ka kanu hi thlakhat dana damdo inliana inen tirjia ngai bok nen kapa chuan mama nang mani reilo chuan aizola chuanom taila inu tan inen kol anwam ve dewanga thingtlanga tang chuan damdoi man ba ka kal le hon na sumanga hi zia chia inu hian min dampui reilo palang ti ka lau de mangi ati ta ka chuan aizola am turin kanin phur thlata a aizol kanum na po kum chan ve alian ve le tareng mai kapuzon hi officer ni a miza akain thil po athi ve viawani kan no po private company ana musak ne nge ni tichuan ni tin kan nu ana kala kanaw mami chuan kanu le in lama in kola kapa hian ei chop dor te khak thunga ke ro tul tul thokin ka in lo kwal thunga atira chuan kan nu chuan uopi in lo ngai lo pathian zara hei na ka nei ve tua kapa in dor te nei boka kapa hi pui ve mai mai jok la
iha dam deuh duna sin ati thina ni ka pa hi ka pui thin boka ma se in hlona ka mu chuan kan nar phal bik thin lo ani hun aliam ve zela tlai khat chu kan nu arun ho tlai viau maya tinge o katia ka ngai to khop maya kapu ka phone kapu sangte yelo peng koi melem le kati suan alo kal mi alo mai alo lo holo mo atia o ni danga alo tlai ngai si lova ka ngai to develop le katia ani tak chu ka lo ngai venange atia kapu chuan opi inno chu lo thleng che pang o ka betlang thei towa zanin chu kan buai deuh a ati ni kha alo ti chuan ka tha huaya rei lo tia alo thleng ve ngal mai boka alo lu chuan sangte i lo thleng tu amo ni dangai ni run ho tlaya ka lo ngai tu man lu tuk che lom ka tia nia kan chen pa ba de nia thil kan hiawa chu wang lom le atia ma se sangte chungte chu min lo thil si lova ka lo ngai tu man viau che sin ka ti le a nia ka lo thei hin palani atia uapi zanin chu chu ko i chak lo tlat mai kamungal mai o tin room lama pan ngala ka pa chuan a chau viau ani don ni tiro ma mi chuan siam la kan e ve mai don mi atia mami chuan cho cho siam ngala kan room ma chuan ka lut phea sangte tinge idam thalo mi dam thai kai chak lo rei lo te tal min kil pui vela ka pe lo ka ti kha ti min lo vin zui sata kanin nei chat chut boka a thok zong chuan rim danga nam ti ka theita ka saphat mai ma se chuan siama kanu le ka pa kanaw te khan kanin haw ni chuan antana si omdona kanu ri se lo ba ka chu i siam lai ni box ya ti in ngoi ring ka chuaka cho chu ka vakil ve ta a ngoi ring in cho chu ka eya ka pa chuan sangte chu chaw hle ni mo atia o ani ka ring ti bakin ka chang lo cho ka ei khama chungte an kham kim chuan kan ruma chuan ka valut lia sangte in chen pa birthday party chuin mang nuamem ka ti chuan o non ve reng tin min changa zui ni na mi zu chia po ni lo zo lai di nia atia ti chuan sangte eng po ni se tun nuwa chuan di to su o nu lai ni to lova hetiang ve le chu kan kal sana puitlin lam kan pan hun to ni birthday party tel ve ai chuan office birthday present in pek mai te hi nutling patling tan chuan a moin a za om zok ka ti chuan ole ti in min changa hun aliam ve zela kham ni tang khan kan nu pakara enge mu riau hi ama ka ti ti pui le thei to lo ka chung te mu la ya min khak te thu min chil te a ching te tlat maya chung khat chu kar le adu thu sa ya ni a tha lom ka ti maya atu ka alo hon ngala khai ivol samve tun kara kan boi puenga kar to pa kan la chuak man e mang chu mo ka lo ti line ka ti chuan bande wa tang khan ka lo boi pui tuwa voina documents le thil dang pai mo ka ti fil ngala ati le maya chu min ron ma khan i lo boi pui dai tuwa ka ti chuan o sul che ka tum thawa ati maya ole sangte engpo ni se nu pa kan nia engkim hi in rona in thil ton ma sak set nu thil ti hi tha chungwa nu pa in po na in jam nge na ni sin tun nu chuan chin tam lo tha le mai ka ti a ni ka ti pal ati le maya kan nu hi lo nei jok le sum na lu tam jok ani a he wang hian sum man le lak lu chung changa te ka thu chu ala lovin ti ki pui har sa tial tiala kan kar chu cheng dun reng mai la ala tial maya klai khat chu mi na rong noin kain lo
tlai lam ka ho chu ina tu ma an lo lova mami kapa ka ti lai chuan kan ruma phone ri ka hria ka vulut ngala kanau ni lo khol alo ni hello ka u kanu kha zual thuta tam doina kan kal o sivila phone ni pai lova kan lo bi thi lo chia kanu chu thaem tu na ri chuan alabiak thi lo mami chuan chu thlop thlopa kalau kal ngal ti in katlan chuak ngala damdo in ka thlen chuan damdo in ko ta mami chu alo oma ti chuan kanuam na chu nin troya kanu tang fan ro katia ka be mol mala doctor ni na chuan kapu kanu he nge din mun tia ka zo chuan angai tu om lawe atia ka thla mong hoi mai sang te chu ka pa ten an lo phone to aron thlenga ei tur lo kenga kapa mami hey ero atia uapi i thlenna rei to em rei lok lo ka thleng vei deuh chia kanu chu nge an doctor in ngai tuam lo atia katia ti chuan kan vai dam doina om renga thei si lova keile mami le kan no chu kan hota kanu chu ka pai na om puya chu ei khama te tlai nu dewa te chuan ka pa chu kan bia chan chin kan zon deuh renga jing lamdar ni vela chuan ka phone lo ri a pula lom puya ni em o ni e tuna mai khani nu chun min pi lo chana tak ma ni lo an thelo kanu sangte kanu am ta lo mo tin mới tia ni e kanu chun min pi lo san ta ni tun mai khan min lo phone a nilo kanu ti in sang te chu chap ngala ti ro sang te kapa alo malu tuk nge kal thoi tiang katia kan thoma mami po alo thova ka u enge ni ta kanu kha ka sai jam thelo mami chu chap ngala man mo takin dam do in kan pana kanu bel ka mu chuan ka ngil dup mai kamit tuya tla zai sia ka pai boyano tinge hete om ron tho le ro ifa tenan ko chei chang ta che tia ka pa tabri chuan ka thil lunga chuna kanu engma hredo lo chu clear renga tra hom ka chak tak zet ma se ka trap thei si lo kamit tui ro aluang rei zoya kanu itel lavin yang tin nge kanu mang itel lavin ching ni kan ma chon ngam lo se in lama kanin pur thla kanu bula chon ngoi ring ka chuwa enge ti tur ka hrelo eng tiam tur nge po ka hrelo ka khuna kanu tin ka kuwa ka pain du tak kalsan su tin na bianga te achala te amai te fopa amaya chuan ka pa mitui par zai sia atu khuwa halowara kanu chu phal lo te maila kan chel thei si lo tap chungin kan nei chun kanu chu pian lei thore tuya chuan thole to ngai lo turin azalta no telwa shung machun ni kan jirangai sia kapa chu kom pui du chot ria ma mi chu dor po hong ri lovin kan pa fain kanin nom ho hi ani got mai ni hun liam sela kanu bo ran la po thani aliam ve ta reng mai ma mi chun kapa chu ador te chu ka puya ke po rem thokin ka boy le bia mai ma se kanu chu ka thin lunga thi ngai lova kalam ngoi mai thin hun aliama kanu kan thla atangin kum khat vela ni veta
kan nu chu na lo chu chuang chho ta viau maya in lo na ka mu that lo lai te le ka pa in ral that lo chang te hian atong a huang taw viau zel mai a lo nei chu a soi chuak deuh za boka ka ti puina sot lem na va kan chung kwa chu aru khian rit a chung in khom po kan nei hlei thei lo pathian hin atong train ka chung kwa hi min siang tha sakla ke mani threwi min pola ke ka ni emo ka pa ka naw kan bui po ni se nangin min lu khatang che ti in chung in khoma te hian sum li pai te in tha te lir thei te khovela kanam chung chuan kan mamwa kan thokanga kan jong bokang ma se chu chung kwa min khatu ni sela eng tiklai point pathian ni trila kan chung kwa le mi mala hian pathian hilal ber ro se ti hi ka sui tam berani kan no pakar chuan chiat lama pan tel tela ma se kan pui chu dam chunga tan pathian le mishing ma thu kan tiam to chen ka tum ngai lo ka tong trai na chu eng tikai ma chuan chan na kalam nge yang tin kain pui sau sawa kamang an ema wangin kan nu hena pastor hena te kanila kan nu pai in hlan na nei in tong trai ti rila katia aman lo thui min changa ma ning ka kal li zoka kan chung ka bo ruak te kan puyam dan te su ka soya pastor chuan kan luwa kut khatin na tong traya kan chung ko ta na min lo tong trai sak thin turin ka cha boka pastor chuan opi khovela kanum chung hian kan chunga thil thleng hi she thiam harin pom har sa kan ti thin ma se engkim mi pathian thu thu ania kan ta na thalo turin engma tingai lo ania chu wangin ama chu ringla ama na tivek mayang pathian a en khat ngamang che min ti a ni khat chu kan nu phone lo ri a sangte phone ri nia kati chuan kanang ma mi chuan bazar turin chuak lok alo tia phone chu kala a o tunge kabia o pia hei sangte phone ni lo mi o nie chuak loka engin ta ama amlo chuan ngai lo mai tin of kala chu kar khat vel aliam nu chuan kan nu chuan voin chu kar ka king lo mai tiang tin a chuaka anuat chumini chuan a thian pa nen bikin anin phura an leng quality thu ka thian pa ni na tang ka reta kan nu chu ka zota an len lo thui min changa hun aliam le ret tia chuan mi soi neu neu ka hretana karel ru anuam lo viau ma se engma thu chiang hrelowa lo thin rim ngot la chu dikin ka hrelowa kan nu te thona bul lo ka hian ka thian pa hi dora thok ve a ani hi aizola kanom nuwa ka thian ni ma sak ber le karin berani a ama tho hi kan nu chin min ril to pro kha ani ane na chuan thian pa thil za thak po ni a ma se enge momin ti sakla ka du hle mai kan nu chin hi mi soi tangin ngai zong ani nin ka ria khonga in nin thak sakla fin fi na min ni sak theila ka du ani khonga in ka tia du lo kher mai ma se kan no li zel ta ka chuan o apo thi sama kan nu chu rukin ka en thatan ta ka thian pa chu chin ka zo renga arin let ve thu te ma se fin fi na nei bi klo thu te min chila ni khat chu thian pa hei o ti in doran chol dun lai thlak te anin phur ko lai thlak te anin kai lai te min lo thuna karel ru ana kher mai ka ngoi renga ni lo sang te hi kan mangaya ani point min mangaya ngai zong ani lowang a thian tui mo ani ang ti in kain hem le no a ni e ka phal the gang lawani phat san tur chuan ka thian pa chu ka bia heng te chu thian pon ni ve ya an thok pui ni wangin an leng dun pon ni mai the sin ka ti a ni e op ma se video pakhat ka kola ka in ngai tu na sakhop maya lo thun lo chei thajokin ka hria ni ma se
kha aya fin na trazo kan ni si lova hi du chuan ka lo thon thawang che atia video chu min thon mai turin ka tia chuta video chu ka dong ta ka han ena engting nge ka ka shelo phone chu chhuata chuan ka thlau bola ka mit tui tla a ka thun thoka ole zanin tan chuan he ti chin hin ri phat mai se chapter 2 nei chu nak tu le zan vela kan ti chok thi tu rangai la a tha ome in the vine mang tha mut tui ve ko le